khowela hian puk sang sang chiar sen lo khopa tam a oma heng puk zinga hian mihring lai chopte khovel pian ken ve hrim hrim te kong tura an lai thlengin tun tum chu kan ron huam tir don ani the pb channel le clear meka khongein ka channel hi min lo subscribe sakve ram dot nia he puk hi Nebraska a om ania he mun hi pony Indian ho in mu khom thin na puk ni in an soya heng trai phau hian he puk chunga hian thil mak tak tak ti in damdoi lam siam nan te ram samanga tharau in thoi na te mi ti dam na te an lo nei thin ni in an soya heng trai phau hian leine na in zom na thuk tak an siam awangin he puk hi hetiang tak hian a lo tlota ani an tia reife nuwa chuan trai phau chuan an rau san ta ma se mi te chuan chu puk chunga tang chuan khuang vori tele doihla cham thom te chu an la shareng thin ni in an soya man laya an thil ti thin te chu an tharau chuan ala ti chunzom zel thin ani an tia pon lama tang chuan room le cherry na satak an sha thin ani ome he puk hi adang dai ang reng hlea pon lama tang chuan building pa ngai tak a ang zok ma he puk hi a chevel mi ten silica an lak theina na an siam ania a hnu loka chuan miswal rual ho chuan an nei sakta chung miswal rual ho chuan he puk hi an thil ti tu rel nan ber an manga an soidan chuan chung miswal ho chu komsang kha zakwa somthum chhovel khan he puk nge ya hian ka hlum an nia chung miswal ho thi na rap thlak tak mai chuan an tharau te chu he puka hian a chen tir ta ani an tia vo in ni thleng hian heng miswal ho thla hi an la mu thina puk chung mai po ni lo puk pon lam thlengin heng miswal ho tharau te hi an ron chhuat thin thu an soi bok ani he puk hi Vallecito California a omania he puk hi arum thei ni in an soya ma se mithiam te chuan chu puk chunga chuan thlichevel chuan rumri ang deuh hi asiam thei ni in an soya engpo ni se he puk hian thon thudang ala neya he puk monga hian ram sahlo om tak domino cars an ti chu a om ni in an soya mi then khat ve thung chuan helai hmuna mana lo thi to te tharau chu ala cham rengani an ti ve boka he puk hian mi te hnena chiat na athlen thei nia an ngai awang chuan mitam takin an tlo ngam lova tharau sual mi chiat na thlen thei chuan he puk hi a chen chil rengani an ti ve bokani he puk zau tak mai inglena om hi mel somni pani in kalpo na kong ania he puk hi mun thuma thendarin sakson druid le roman ti in a mingan vua a hnuwa chuan heng kong pathum peng dar te hi a in zom le ani he puk hi kumsang khajani somnga vela om to kha ania huna local zela indo pui pani na hun laya london a boman thak tum khan mitam tak chuan helai mun hi biruk nanan manga he huna hian mitam tak chuan nunnan chanani he puka hian in bemurmur thomte naupang nuiri tele kepen thomte an hretrina he muna thita te kha he puka hian an hrangta niya nga ya nombokani he puk hi mayan ho khopui bulloka om ania jinmi tam tak chuan mayan ho pyramid hi an tlo thina ma se abulloka he well of sacrifice hi chu an tlo ngai me ulawani he well of sacrifice hi chinei lung pil thut theina puk ania kumsang kha zakwa paliya khan American explorer pakhat chuan he puk mong hi alaya thil hlui le mak tak chu alai chuaka chungzinga chuan mayan ho thuruk pakhat chu alai chuak tela achunga chuan ruang tam tak chu alo oma he puka hian atlem bera puitling ru ro za somni vele naupang ru ro tam tak te chu an lai chuaka heng an thil lai chua tang hian an rindan chuan an vun an li sak nge ni in an ngaya he puk san zong hi fit somruk panga vela nia man lai mayan ho thon thuwa mi anung chunga puka an pai thak na thin ngei kha ni in an ngai ani
an soi thin dan chuan kumsang khat zariat palia khan lo nei tu pakhat John Bell chuan Tennessee khuwa chuan a chung te chen nan ramaleya chu hmuna chuan puk pakhat hi a oma helai hmuna chengten an soi dan chuan he puka hian meiche pakhat Kate Betts ti mingpu chu a sang thin ni nan soya kumsang khat zariat som pasari vela chuan thilmak tak tak an mutan ta ramsa te tharau in larte an mutanol nol maya an chung kwa chuan kongkhar kikri te pon lamaranga thil nuk thom te an hre thina ma se fia turan kal chuan engma an mungai lo ani anua chuan ngong re a thori shok shok ri te rum hum ri te an hrele a an fanunau pang ber chu thil mu theilo chuan a hamboka asamte po sakin atiduk tluk maya an chung kwa chuan chulai mun an chua san vela chuan thil thlengpo chu atop ta ni nan soyani a mun vela mi te chuan hebel which hi apu ka hian lutin voin ni thleng hian ala om rengani antia he mun hi tlo theya siamania ma se tlo tu ero anga awak lo ani ome he puk lo om tak mai hi England rama om ni in kumsang khaza sari chhovela laikha ania mel chan vela ya thui ani bokani he puk laina a abul tum tu ber chu Francis Deswood ania ani hi Hellfire Club muchuak tu te jingami ani nge a he Hellfire Club hi Aruka Paul Indin Secret Society ania he puk chunga hian anin mukhom thina ni ome kumalo vei nu chuan Aruka Paul Indin ho chuan puithuna thil lo om tak tak dak ritual an ti ta chu helai hmuna hian an ti thina he puk hi thil sual tam tak le ramhuai biak nan an mang anga hriat ani awang chuan aron lar chhota hle a an group po chu ti daran ni ta a ma se thil engemaw chu he puka hian ala chambang ni inan hria ani he puka lo lut to te chuan thil engemaw an mu thina mi then khat chuan khang member ho jinga mi tharau kha an muthut thut thina ni an tia an thom khok rum te chu an hre thina an ram huai biak thin chuan helai mun hi ala chen chil reng ni nan ngai ani manlai grik ho chuan khovela hian mithi khuwa underworld ta lu theina kongka a om ni nan ngaya chung mun atang chuan anin thiar film ram thina chung underworld kongka anga an ngai zinga mi chu the cave of Sibyl hi ani he puk hi manlai grik hun laya a om na ngai kumai tuna nepola om ania anlo sei thin dan chuan sawa tak ngial po underworld ta po thak an du lo wangin he puk chunga hian an thlok ngam lo an lo ti thina thon thuwa an sei dan chuan he puk hi puithiam fing tak tak thito kumza sari vela upa te chuan an venga achunga lo lu te chu heide sa hnena chuan an hruai thina ni an tia he puka lut ngam hi an wang hle a he puka lut to te hi chu thitluka an ngai mi thin ni nan soibok he puk hi puk lian le zau tak mai ania alin ema wang le azau ema wang hian puk dangdai tak chu ani ve shima he puka hian mel zali ve lai explorer te han chet vel na tur chu a oma mithiam te chuan heilo po hi kan la mu chua lo mun zau tak tak ala omani antia archaeologist te thil lo zirna atang chuan helai hmuna hian native american ho chu kumsang likal ta khan an lo cheng to a he puk chunga an thil lai chu atang chuan manrua le ral thuam te an siama chu mai baka helai hmuna hian mithi te an lo phum thina ni kumsang ni chuang chu chutiang chuan an chenga ma se engemo awang chuan he mun hi an rau san ta a an let le ngai to lo ani he puk hi puk sang lar tak mai ania Niagara Falls bulloka om ania fitsom nia thukani he puk hi ram huai ang deuh rul pakhat evil one anti chenna ni nan soya he rul hian khovela thil lo om zong zong chu ati theide uvek angin an soya he puka lut tribe then khat chu an chuak le to lova aron chuak chhun te po an hlo em wang chuan an sam chu aron war chuak veka an thil mu chu an hlo em wangin
an thei ngil vek thin ani ome French explorer te chu lut lo tur le thil lo om ti in an lo vau loka ma se ngai thadu lo chuan an zinga pakhat chu alut luya chupa chu anu loka chuan tha nga lania kumsang kha jasari samruk pathuma khan British le Native American ho kara chuan in rem lo na athlenga British sipai somriat lai chu an sakor nen chuan he pu ka hian an pai ani ome mi te chuan he puk hi an kalpel ringot po in achunga thil om chu an feel thei ni in an soi thin ani ole khati zong kha tun tuma puk an soi hlo om em kan ron tarlan theite an nia eng puk bera hian nge nangma ini lungam comment nalama iloziak ve nge don nia clear tu zong te in zawain video le kanin mule theu don nia